Ole ton tu ma hian topic zonga topic soifia har se ber mai te po kan ti theyang chu kan lo soi dona tun haya kan khreveka Los Angeles a kang mai chuaka kang na sem em mai chiat na chatak mai a chuaka new sa kan hu chuaya ti chuan mizo te ji ngale mizo te ji na wa po he thil tleng hi pathian khremna ni ti te a pathian khremna khut ni khan pa lo ve chu tiangin pathian in mi khrem zel te chuanin a dik theinang tu ma dam tla kanum nang ti te khang neu kha atam khop maya chumi chung sang tu thun tu ma hian kan on soi dona ama sabe kan khriat tu chuan kan channel ming hi pathian thu jong ho na ti ni angin aniu sang zong ga kan ti don lo pathian thu kan jong ho dona ni le zona poimo ber mai ma sabe ga chuan chiat na lo thleng thrin hi pathian khremna ani yem ti kha zona alo om ta tun la ya kan boi pui em mai soi tawang khan he topic hi ehang pon soi fia mai la anial khan mun tin renga tangina om zela mini som hi khat chung leka soi fia vek thei ni lowa chu wang chuan kan soi chin zo ka khanin ingai tu na lo pe la lo in so bing la lo rem khom la kan soi chin ni lo chu po ni se ti on hial zel lon chuan in hial na tu chom zelang ma se kan soi chin a hian a fiem ti kha i do in te don ni ama sabe ga chuan pathian hian mi hi khrem thin ga ngam pathian chu mangai na kha ni mi khrem thin an mi ti kha bible atang kan en phodanga pathian ina a khrem na chu alam na ma sabe ga chu genesis pung thum chang som palia hian ni athupuya po pathian khremna ti alo om kal maya chu mi hring te sualan han tlu khan pathian chuan a khremna kha puang chuaka rul ne na a le yai tleng tonga ti khanin vai vote e nga ti te soya tin mei chian he na po I thla te kan do ti nga inau vei chu khiom tak lo ni nga ti te tin adaman he na po inu pui thui oya wangin chu ti kha kan soi vek man lo pathian hianin mi hi a khrem thin ve te me umai a khrem fo mai kan ti thei zo khong chu chulai zo ka chu ni tin he do po bible kan en chuanin abung le chang soi thap lo pon kan khriat la tak mai pathian ina mi khrem thina ai kupta khrem na a som te kan khriatin davida khanin alal ma chiak pui ne ya ma se pathian khana lo du hau lo mai chu mi ni wang chuan davida alal ma khan khrem na khria len ti ga tin indona rap thak tak mai history bible history amu tu tam mai amale kho te that chimit tu sola ti na te la thil dang pathian hian mi hi khrem fo mai chu wang chuanin chiat na te lo thlen hianin pathian in mi khrem ngai lo ti zonga lo tan bok kha chu a fu bel lova pathian hi mi je chi khat chu nei ni lova mi je chi fang nei ni a chang chon pathian sual tak le lo om tak anga alan chang te po ma mangai na nga tak anga alan chang te po ma chu mi apum pui thuwa la ka pathian mi zia khe fu lo tan chuan then khat chuan pathian chuan hlau thin renga pathian chu thik thu chia ani na rai chu ten sei wonga pathian chu mangai tu ni na rai chu ten sei wonga khati nga sei wonga ni ka chu nei balance thei dawa chu wang chuan pathian chuan mi khrem ngai lo mi mangai lom ti chu kan lak won chuanin bible kan en hian pathian ina mi khrem thin te ti tam tak kha a om teu ni ole tun tum kan thupu ya chuan khang zong khan ni le ben hei hi kan sui du zo chu nia he thil thleng hi pathian khrem na ni thei ngem ti kha thupu khela tam em awangin le kan khria thiam lam de soi fi dana tam em awangin pathian khrem na ani ye ni lo ve lampang ni lovin a eng chin hi nge pathian khrem na ni ya ti kha khria thiam ha ka to wang khan khami chung chang kha kan soi tu chu ni ta ni ole kan kal zenang galatia bung ko chang sarai kan enang bumin omsu pathian chu mu si zia ani lo ve min a the piang chu mi vek chu a seng bok don sia he bible chang hi thil thleng chung chang a hian la chua lokpol tak te po ani ve ome pathian chu mu si zia ani lo ve ti awang te po khian ani ome yang le khole ke na ka on lak chan zo ka chu mi vek chu mi na the piang chu mi vek chu a seng bok don sia ti lai hi ka on lak chua chu ni he khovela hian pathian hian du thlanna zalen tak mai min pe a chu kan du thlanna zalen taka chu kan du dan dan kan mang thrin ani alema kan huang hian kan du thlanna kan man thutluk na kan siam hian ngong anei ni bible changa khanin min a the piang chu mi vek a chu seng don ati khana om sia chu kan thil ti hian ngong le ta nei zela ni christian thatak pokan ni emo christian thatak kan ni lo ni emo ka thil ti hian ngong le ta nei don en tiang nan tu na hian helai mi hi nek pop tai la ka pu thinang christian thatak kan ni wangan na lo big don ti na ni chuang lawa chu khovel ni phung ni mo thil ni phung ni kan ti zo ka nge chu kan chian ngai ni
chu wang chuan helai nek pop pa anna box si na lo tu ka du chuan ka nek lo wangai ni mai chu min nek lo tu ka thu tu na siam tu tu chu ke ma ka ni ka thil ti hian ho nei thuina chu chu ka khria chian ngai ni tin chu tiang che chuan mi thil ti hong he kan tu kan sem em bok ni ti kan ngai tu angai boka kan thu tu na poi mo je chu traffic jam tang pa na khria the ome mi pakhatin era ya amo to lo ti dinga kong si ga lo pak fu lo de wa kha thil ti khan he ta hnung lam pang miang honga traffic jam asiama kan buai vek mai ni khalai pa thil ti dik lo pakhat te khan midang kha hong na se em em ya chumi ni wang chonin kan veng te mangai le midang ti ta na nok sak lawa om tuwa thu cha kan ti don nam niang bible hin mo tuwa om tam khop mai gala ti bunga chang som pali a phe chon nang mai mangai angin eveng te mangai tu ani ti te kan hu ni chumi na a gol bel le tum be ka chu kan thil ti hong hi midang te ran tuwa ve se la ni chu wang chon mangai na ne na thil kan ti ro chuan huat na ne na kan thil ti hian midang te hong poi thei em ani ti kha kan khret thei ome chu wang chuan chumi na tak lan ta ka chu he kho vela chiat na lo thleng dam tak hi pathian khrem na pon khan pa chuang lova pathian khrem lo na pon khan pa chuang lova tu te mo thil ti thalo ngong kan tok ani fo thrin ani hi kho vela chiat na thil thleng za atam zok za som sari chuang chu ani ome a ka ti sulai te chu kan ngai poi mo ngai ni pathian khrem na ni hi kan han ti ngong thina ani lo chu ka ti hau lova ma se thil ni na zo ka chuan tuwe mo takin pathian ni na du than na zelen taka ahman theina tura ta na pe ka kha mo du than na zelen taka ahman theina tura ta na pathian ni na zalen na pe ka kha alo mang suala chu ahman suala chu kan tura ta thina ni chu chini poi ru tok su he kho vela hian om ho vek kan ni sia helaya chiat na thlenga po hi anin taka chun engwa kang me hi lo chuak he kan khrovek lova han chui tai la tuwe mo ina adu thlan na ahman dik lo wanga a thil ti ngong ani angem ti kha ngai to zok tai la chumi na lan ti kan chu enge ni ta kan ti chuan pathian fellow mi bula om poizia kha aron lang theida ni chu kan om nom hun chu du kan thlang vek theilo ani mai thei ma se alal pa zon le pakha chuan ti hian a soya kalo in pu soi lo wa ka ngai to na ka soi lai na lo lang ha la atong kam che chu ka soi thei rawang khopui than khat chu an sual na ana sat ema wangin chu khopuya chuan pathian mi de chu in beng bel lo tura a fuina tong kam omani a ko te son nen wan lak chu thlap a cha kom khop maya ma sa kain bo se lak lo wangin kalo la chuak thei dawa pathian ena ami man tak chuan khopui than khata chuan sual na sat ema wangin kan soinon lenga sual na sat ema wangin chung khopui tong te chuan in son chuaka in beng bel lo tura a fuina te po omani chung khopui te chu a hming te pawh an tak langa ma ko chu ka sei sual takin awat by wat chuan ka sei lo mai nga chumi na lan ti ka chu pathian khalo mi te bul hnai om hi a poi thei ni pathian khria ka ni wang khan ka him vek seng big lo mai thei chan chu pathian hian mitin te hi du thlanna zalen min pe ya du thlanna zalen kan man kan nei mang chuan thil kan du kan ti theya chu kan thil ti chuan ngong a neya kha mi ngong a kha mi tha po khan atur ve thei chat mai ni chumi ni wang chuan chumi laka kan filin theina tura chuan pathian khelo mi te bula om tam lo tur le pathian za mi lo te bula chuan om tam lo turin pathian ena ami man tak pakhat chuan ami te ke ma ni to ong chu min cha ani chumi ko te son chu soi tawngin kai bo se lo sa lo wan khala mai thei lawa chu wang chuan in chiat na lo thlen hian Los Angeles chiat na te po khai ngai to na lo om tara chiat na lo thlen hian tu te emo pathian khelo mi pon mai thei tin tle ma nun thla da de to pon mai thei chu mi na adu thlan na a man suala wanga thleng alo ni fo maya chu wang chuan pathian khrem lo la ti lam pangai ma chuan pathian khem mi lo nun polo lutuk tak mai bulo om te hi apoi rio maya kan kop pui ta na pathian khelo lutuk tak mai kan thlan te hian apoi thei ni a chan chu kha thil ti ngong kha kan tur ve thei ni ti kha a chiangin arin oma tin a point pani na le to ber na point pani chu ko soi do na hi poimo kha tir tu ka ni chu chung nge kan ti chuan in mathai bung som ni putum chang som tum pasari kan siaw chuan o Jerusalem zo nei ho that tu in ne na an ron ti te lunga lo deng hlum tu a ka puina no te a thlan huaya a op kho mangin ifa te vo in zan nge op khom ka tum kha ni ma selain du si lo te soi zela Jerusalem chiat tu thu kha a soi ni Jerusalem khopui chung om te khan
pathian thun du lova zol nei ho ten lo thata voi tam tak ar puina no te op kho ma tu mang mai in a han op kho ma tum viaw ma se an du lo chumi wang chuan chiat na lo thleng ta chu chiat na chu pathian khrem na em ni lo ve kha bible thua kha chiang ta kan jo chuan khati ta ka pathian ira op kho ma tum chungpo an du tak si lo wa chuan pathian kha ain withdraw kan ti theyang chu ain withdraw a chan chu voi tam tak an zinga oma zu hum hima mal som na nena khatia nga ti tum chungpo kan an du lawa an lo hnol zela wang kan pathian kha a beidong ti chu a moi lo atong ka ma dik lo mai thema ko chu pathian kha ole atok ta e tiang deuh khan kan hre thiam ka ringa pathian ven himna kan chan lo hian chiat na lo thleng thin ti kha a point panina tan an huai milem kan hu hi Joshua le a ho ten ai khuan va bei khan pathian ven himna tel mi revin ai khuwa khan va bei ni Jericho kul ro pui tak mai pathian ven himna nem pathian ompuina nan va beya ol som te nan va ne maya an nu a ai khot te dai mai kul te dai mai ai khuwa an va beya ama ko chu mi som thum le phok lai mai ning ka khia an lo thata an ho vek maya an ne lo em maya heng wange kan ti chuna thon thu kan khoi veka pathian ina ompui lo ani mai pathian ven himnan chang lo ani mai kan chunga chiat na lo thlen hian pathian ven himna kan chang lo tepo ani theini chu kan soi zelanga zopa bung som thum pali chang som pali le som pa kan chiar chuan ama thlau chu an hne na ala kira ama tho chu an hne na ala khom le chuan minung zong chu an bo alanga mi khing chu vai wata chang le mayang mi khing te le ko vela thilom zong hi pathian ina a ven himna chete po a om lo la kan ei chuan kan chuan chiat na lo thleng hal ko phup mai ni chu zopa nu na hina chiang em maya zopa kha a thon thu kan khria ka sei vek don lova zopa kha pathian in mal som na se em maya veng him thabo ka ma ko chu setana khanin katianga a han imal som nai vung na sitwang lo ma han ti chuan zopa ven him na kha a han withdraw la ka setana chet phalna a han pek zeu ko chuan zopa chuan thil thleng kan khre vek ani ara phlang lo du ani chu wang chuanin pathian hianin ami te ti to me tiang mi khing te hi a ven him nei a withdraw thin rai an moni le ti kha zona lo omta a top kan nai to mine som ni kan kai lawang ron bung kha chang som pare da chang som thum pani mi khing fa te sual na ti thu bui kan om top mai ni chu a ke kan an chianga thu tak fel lo taka dal tu te pathian ngai sak lo na le fel lo na zong chunga chuan wana tangin pathian thin ona lo langa nei ti te chuan chang som ni pali a phei chuan a sena kha zia khiam chu wangin an taksa za thak taka in siam ton turin an thin lung chak zong anga thil bol ho ti phalin pathian ina hoi sanani akan ti pathian hian ami te ama pom du lo tu te hi a hoi san thrin ani ti hi bible thu kan en chuan kan kha theo me mo siam tu biak ain a siam chu be na rong an bol ta jok sia ti te heta pathian an hoi san tak chu arab thlau lo tok mo mai chia te meu po nom dan pian pui chu dan lo anga turin an lo in ti dang lam ta inge chu kan ti chuan transgender kan ti mi kha khatiang te tin pathian in za thlak taka hur phalina hoi sana ati chuan mi pa te po mai che man dam pa ngai ban sanya hurin anin ita mi pa le mi pa thalo takin anin tia chu nge kan ti chuan gay kan tiang te mo an sual man hu tu chu an ma ni ya an huwa tu lai kho vela chuanin kan pian pui lom heng te chu pathian ina min siam dan na lom ti atang te pon omani bible a hian heng zong lo result thi ang wange kan ti chuanin pathianin he kho vel sual to ka hi zoin a hoi san kan ti chuna moi lo mai theya ain withdraw hlak lekani chumi wanga thil lo thleng he ain ziak na sokhop maya pathian huwa zong te in ti ve na te chapo na te mi uang te thil sual thak ti chuak tu ti te po hina huam zau khop mai nu le pa thu oi lo ro nei lo te thotiam bo chia te mangai na piam pui nei lo te tam lo to kan ka chiak lak siang lewa chumi na lan ti ga chu hang sual na zong hi le chiat na zong kan thleng hi eng wangai kan ti chuan pathian om lo na mun pathian in ain withdraw hlek khan alo thleng thrin ani ti kha chiang ta ni soi tawang khan zo nei tam thei khop me ani chuan in khang mi te ho jinga khan pathian mi ten om ve om thok sia chung chu pathian in aveng him lo ni mo ti ngai da na om thei mai thei ma se kan rem khom don tuang a point kan soi kha kan rem khom don tonga ending a tron ti kha khan in kan soi kha mi te hian do than na zaren tak mai kan nei a
chú kan du thlan na zelen tak mai kan man ngong chú kan tua tlang ve kani ti kha ton ti ga kan soi to wa tong pathian mi kan lo ni mo pathian ni na pathian ngan ang khai tak kan lo ni pon kan thenom pai na adu thlan na dik lo taka man hak ang hong kha ka tua ve thei tho ni en te lang ka thiam pa hian in bom ma lo ha la kan ko ta bom chak tak mai lo ha la a bom chak tak mai ha la kha ka thiam pa khan mai ton sual tak pu khan a thi ve ko se ti ri ko pu khan thu tu na lo siama du thlan na siama a hal puak dong mai a ka thenom pa kha chu pathian khem lo mi alo ni ta ni tu na ke ma pathian khem mi lo ni a pathian khem mi ka ni wang khan pathian khan ke ma kha min veng him big chat thei vek la wang special case chu om thrin hei bible kan khoya pathian na ven him big eng mo sial big chu om thrin ma se khovel kal punga hian ka thenom pa na du thlan na man dik lo kha ke pon ka tuar ve ta tho ni kan kha thiam em chu wang chon ania ka soinon liang akwat ka lo la lo poi tu ka im bo se na hian tel lo zat me a pathian zol nei pakha chuan ka soi tuang khan kho pui sual tak tak te ron soya chung kho pui ate chon in beng bel chu a chan chu a pathian an hoisana pathian in an ni po a hoisan ani wa withdraw ni a hoisan kan ti khan tong ka moi lo bem ka khai lo wa a withdraw kan ti khan he withdraw in nuk dok hlek hlek ani chu wang chon chung a cha chon in beng bel lo ula pem chuak ula ti a thuron a pe go omani theng kha chuan ka soi tong chon in kha thiam thei mai anga chumi ni wang chuan kan che ve da te kan om na hmuna te ani na taka chuanin ka ngai to thina hei a khoming te han soi chuan tu te mo ro te po kan tin na mai theya sual na apun na sat na hmun te sual na apun na hmun veng te hi omani chu khoi hmuna po ni fakang tun la ya khuna hianin pathian hianin a angela ngen local ta se min lo kan ton ta se heng venga hin om su heng ho venga hin om su pathian khelo an tam lu tu an du thlan na dik lo tak tak an manga an du thlan na man sual ga chu in tuak ve pal thei ni mo kan sual wang ni lovin kan then om pai na du thlan na dik lo taka man ha ka tuak ve pal thei ang chi khan chu tiang deuh chuan kan soi du tonga minute somni ka kai do minute somni ka kai lawang ka te do tho soi don tat he kho pui kang na sa tak mai le ti a po hian eng wangin nge akan kan ti chuan pathian khelo mian tamaniang te ngo chu pathian in a khem ta tin am ni lo ve pathian khelo mi om tam na chuan pathian chuin te ani kha ain withdraw hlek hlek kan ti mi kha ain withdraw hlek hlek a chete a pathian ven him na hi ain withdraw hlek nei pon tungi ron chewa thrin kan ti chuan setana ni setana ron chewa ta zopat nuna kan kha chianga chu te chu he thil thlanga po hian ke chuan ani karing ta tat maya a khan pa takin pathian hena khemangai khan pa lo mi khing ta ti chiat vek chak tak mai mi pakhat oma setana Christian ta chuan kan khoi veka setana hian kan pian thar ma nge ya min ti hluma min ti chiat hi atum ber pakhat ani tira ka soi solom lo ve chu wang chuan minute khat chi hun kan nei ta heng chiat na thleng zong hi enge ne bulpui ber a chan kan ti chuan pathian in a ven him na a withdraw ni mai chu ke chuan ka pom da la ni I pom da la ni vem ka khalo pathian in a ven him na withdraw a pathian khoi ngai lo mi boro tak tak mai mol tak tak mai na thutluk na dik lo tak tak an siam ngong kha pathian khoi mi po khana tuar ve ta ni thrin na chu apoi mai ni tu emo takin thutluk na dik lo tak mai siam mai ala ti chuak pon mai thei a chia kan na khalo ma se chu ke chuan ani ka ring thata chu wang chuan ke ni po pathian khoi lo mi bulak an oma kan kop pui tan te kan thrin tan te pathian khoi ngai lo mi hi an om chuan kanin thiar filim vatangai isuan hena khoi thlen kan tum lai hian isuan hena lo lamai min khoi zo kang ti thil lom takani chulai te chu kan ngai tu ngai film kho takin kan nun he kan mana sual nen hian in cho pol lo wa kan om khona ngai to ni ti khap sei tu ka tam khop mai minute som he lo kai ta I du to kyang ti khanin kan thupui chu a fian ka nga comment lamai ngai dan te lo soi vera soi tuang khane minute som ni chungin thil zong zong soi fi vek thei lo ka soi lo khan hil khan tam tak lo omang a tul dan a zoin kan lo soi zel don ya du to phatang